tlak mol hi vaphai atang kilometer khat bor vela hla omania zolbuk te lal in te lal upa in te le tourist in thlena pa ngai te aoma swimming pool nom tak mai aom boka hei tuna kan cheng vel don ni swimming pool a hei fiara tui ania tran noya omania ki lai ki tran dung kha nia alang fi thei lawa so in me kani fiara tui tuna fiara tui hi vaphai khobula mi jok ania chong tin le ri te tual len na ti taka khamrang te pohi aro pui hle maya thingkung upatak tak te le thingkung chi hrang hrang mu tur a awma chulawa chuanin sava chi hrang hrang te mu tur an awma ramngaw anuama a theng thanuam em mai ni ramsa ek ni om tak te mu tur awm bawk sam thang khua nia a piami so khobung khua hei tlang theng thanuam hle mai a khu a khu lang fi a thei lo ma se chong tui khua nia khu chong tui khua lang fi a thei lo wa lang e khi gần lên London châu này hey thiếu chín chuyện à flex tên lẩu ta rồi nhỉ in là ông chín mình có pu hay ta hiện in là ông chín là mình hay lai à hiệnถ้าเราหลับนี่มั้งที่เราทันสักทีมั้งอันนี้จ้ะที่เป็นมาแค่กลางตามั้งไอ้ที่ของเรานี่คือว่านั่นนี่ที่เราเห็นแล้วบุก cầu thần hậu mò ลำปังนี่อันขึ้นtran tlang hi Mizoram tlang ming thang le tlang sang ber te zinga mi ni a statistical handbook a hian tuna hian Mizoram tlang sang pangana omme kani GPS mangin reading kan la chho zela GPS pathum kan kenga ma se tlang dang te na ta na kan man fothin Garmin eTex Vista HCX a kan te na hi kan ring ta ani khu vaphai khu ania athlang kan zoom lokanga khu leilet khua ania
hulai kan hmuh theih ku triau lui ania chuan kan hma lawkah khuan kham awi ve deuh hlek mai hi a awm a tah hianin thuhthlak a harsat deuh wangin hruite a inkaih thla a kal an awm zawk nan awi ve hle ni khu khu lai khu kham vek ania oi em mai oi em mai ni uka pa komo khu atal boi deuh nge mo ni o sakor chung chuan lo po lo thiam hle anung kan don khoya ke din ui pherte kan langai don se khi ta tang hin non chuk thla oi ve le ni chen non wai thla le lai kham ta ka ni boka